tukvera chuan kadak chuak ni tina lataka tlang porui mai chuan mitatitlai hle mai engkim mai chu amoi katia eng po mai hian mintilom thin jing tho ve le chuan kadak chuak masaber zia khopui ribeng changin thom anei ma chuan ngoi rangin ni thar chuan chibai min lo buka min ti har song songa nilengin hlimmel mi puttir thin khua lo tlai hian amoi zuala amoi na bel cha tura an chei moi te chu katan liao liao an ti ni mai hian ka hre thin kan pia loka zai thiam zai ri chu ka hre pha a ahla thu om zia hremi alo hi min oi tleya no pang in fiam chiar no uri te chuan min ti hlim ngei mai nipui lo tho a thlifim te chuan min ron nui ver ni te hian ka hre thin thlithot zonga na hring phusuau suau mai te chu nui sang chunga lam hi an ang bera ka thlir ning theilo fur alo in her chuaka boruak chu adai rai maya ha atidam song thin ruwa sur chu amu nom ngei mai chu mai ani lo angai noma arim tui telbok ru aban nu te hian amoi zuala khua chu atithar sur maya kholai te chu athiang lim sar to thin classic rim aron nam tana boruak athiang vuk maya karlova chuan kotlai chu abo var chuk maya kholaya motor in hung te chuan an chunga thil lo thleng chu thuoi takin an lo pom mai ni hian ka hria thingshing moi takni thin te kha an lo var tak vek hian an moina bel cha zok alo ni hetiang thil moi hian khuanu them thiam zia min ngai tu tira chumi mupha kha kaum hi van nei ka intia ka inti thei hle thin ma se tuk dang ang boka katuk vera tanga khuwa ka thlir chu mu nom ti reng ka nei theilo omlo nga in karuma beiseina atham rola chantu nga in ka au chuak thin ti theilo ti theitu ka awa channa ero ka musilo tuk vera chuan dak maila ka ma chuan engtenge om ti po ka ngai tualo enge ka thlir ber po hrelo chuan karil ru awak kuala ka tot upa angai te bokin ka oma chuan ain no le tatlat mai khua lo tlai hian har sa zuala mal ngoin ka in ria a hlim taka mi zai thom chuan min ti thin rima no bang in fiam au chel chul mai te chu beng cheng ka wat itak em ruwa sur chuan beidon abel cha a in rin ma in mit tui asur boka min mutu anom lo uwang chawa mual pho lo mai kani khovot vin tak mai hian mi met chawa thil moi zong chu he vur hian akhu bo zawa hoina lama piang mai chuan mita divai hetiang reng a hun man mai chu ti in dem tur ka zonga khuanu po hi awarong tak em ti in ka au chuaka van duai ka in ti a ka in khongai thin kalung ngaya ka in dom kun chang chuan thil moi eng ma ka hmu thei lova mu nom thlirin eng ma ka thlir thei talo ka hlima kalom ni ero chuan engkim mai kha amoya mu nom ti lawa loi ka nei lo ani kha ka thil mu te an moi lo chu ka thil thlir me ka hian ain ngat lo ti ka hre chuak ta ka hlim le hlim lawa te ka du le du lawa te alawin khat mai zo ka ni nimina moi kha voina amoi tak lo na chan hi ka thil mu ain thlak tak wang ani lova keima kadang lam tak wang zo ka ni ka che vela thil thleng chu moi ti takin ka thlir thaya ka che vela thil thleng chu kalung ngai bel cha tu atan ka mang thei bok ka thil mu chuan min ti lung oi em thina chu thil vek chuan min ti lung ngai em bok thin zai thom chu ka ti dang lam thei lova no bang in fiam ka khap thei lo ruwa sur chu ka dang thei lova vur chu ka thuwa sura sur lo thei ani lo ma se heng thil hian nui na emo ngui na emo min thlen thaya a engzok nge ka thlen tir don ti ero chu ka thu ani tukvera chuan ka vada ka ngoi rangin kai ngai tua du ka thlang thei ti kai ria kanui ta zo kani